आज आप सब लोगों को जो बुलाया है हम भी समझना चाहते हैं इतनी tuna kan thlir mek hi nikum sang ni som ni CBSE exam result ti chua Delhi Sawrkar School pawl som pahnih Zirlaiten za som kwa pariat pass percentage an nei puala Sawrkar hotu tele zirlai ti tha tele an chhungte le zirtir tu ten inkawm ho na an nei lai ani a Education Minister in naupang te chu an thor rim na le hlotlin na an chandan chanchin soi turin a soma naupang thu soi tu tam tak zinga he mei che naupang thu soi hi lo ngai thla ila Good morning sir kaming chu sweta ni in SKV Road School aṭanga pawl som pahnih pass thar kani a ka pawl som pahnih zirlai chanchin ka han soyange kumnga kalta akan sarnat na wanga ka pan min thi san hnu in kan chung ko sum din mun atla chle a kapu kumsam sari pariat mi hian screen painting na thokin kan chung ko amo phurna zong zong akuta aom veka pile pu tam tak chu an tu te tan anin hong vak lowa nu le pa te nena ngai dan in person tak tak nei te po an ni thin ti ka hria mase kapu mel ka mu apiang in khovela hian thil dang lam deuh le be sei lem lo thil te po tam tak a thleng ve tho ani ti ka hre thiam thin achan chu kapu hian kumsom sari pariat ani to chungin chung ko amo phurna zong zong a hlen veka voin thleng hian a hnena ka thil dil engpo alian emo ate emo engpo ni se ti theilo tur hial anga langpo ni se engkim mai hi pa ka nei lo awanga ka in sita karil ru a hnual mai lo nan min ti hlotlin sak nge nge thin chutiang che chuan kan zirtir tu te po in na sa takin min tran puya min ring tokin keima be seina sang takan nei thin English subject a hian ka chaklo thin hle a ma se scheme thar English speaking scheme min ran ti chua khan na sa takin min puya polsom le som pakhat mai ni lovin polsom pahnia po na sa takin kain buat sai zela chuwangin ka chaklo na ber subject a po mark som kwa pali lai ka mu ve thei pha ani tumru na chuan chawna te po ala bo vek thei ti a madamin min fuina tongkam hi ka hrengreng thrina ka chawdona piangin nilo nakina hlimna min thlen tu turani si a ti in ka zir chhun zom le thrina ti chuan voin hian ka hlimta em ani kalome स्कोर कर पाई हूँ। मैम की मुझे हमेशा बात ये याद आती है कि कड़ी मेहनत कभी जो है थकान नहीं लाती है। तो जब भी मैं थक जाती थी तो मैं सोचती थी नहीं एक दिन मैं ज़रूर खुश होंगी और आज मैं यहाँ आके बहुत ज़्यादा खुश हो गई हूँ। थैंक यू। Chumihnu in Education Minister Manish Sisodia hian nukul trepin ti hian a soi chhun zom in lo ngai tu ave thinem ka hrelowa tuna hian ram chunga Sawrkar School tam tak khar ni in state zong zonga Sawrkar School omzat atla hniam charchara Maharashtra Uttarakhand Uttar Pradesh Haryana le state dangdanga te po tun hnai maya po Sawrkar School sangli sanga velzet khar ani thu kalo hria a hetianga Sawrkar School te khar ani zel chuan suita ite ang zirlai mason du si in ngana tur dang nei si lo te hian engtin nge ma han son theyang ti hi zona lian tak anita chuwangin kan hnung kumli kumnga kalta trangin Delhi a chuan Sawrkar School ti mason dan tur kan ngai tu ana sa hle a Sawrkar School sakbelin classroom tam tak kan siambel boka kan classroom siambel ho ringot po hi school zanga zaruk lukpui vel dayani tin building lama ma kan son mai pi alama kan result te hian Sawrkar School te hi luna tla kan ni ti a entira hei thilomom takani tin Education Minister soyange hian Delhi Sawrkar School 10 infrastructure mai ni lovin quality education lama po ma an son na sa ma rampuma Sawrkar School omzat atlak niam chu chu alain Delhi ave thung chuan apung chho zela mase chu ti chungpo chuan Sawrkar School a sit changlo zirlai engemaw zat anom zel thova tuna kan thlir mek hi NDTV reporter Sharat Sharma an kumin September tha Delhi Sawrkar School pakhat kalchila report a pelai ani a private school zirlai tam takin Sawrkar School a admission an diltu le anjinga tam tak chu admit felan ni to thu so in
he school bi ka tun hnaya private school aṭanga ron insawn lut zirlaite khat le an nu le pa te akom kuala prem nagar venga cheng Sawrkar soni hian afanu pol som pakhat zirlai hi tunma zong chuan private school a alu thin thu asoya Sarat Sharma zona changin private school te aya Delhi Sawrkar school ten ma an son zo ka vawng le result po an nei that zo ka vawng afanu po hi son ani thu le an venga no pang tam tak po in he school atang hian result thatak tak an nei thin thu asoi chumi hnu Sarat Sharma hian engna thok nge ani ti le COVID-19 wangin asum lak lu zat atlak niam pha em ti te zo ta Sawrkar hian two wheeler mechanic ani thu le COVID-19 wang asum lak lu atlem sot thu asoya ma se private school te hi thazok ni se chuan ka fanu hi kalakal tir chhun zom zel thawang Sawrkar school thazo ka hriat wanga son kani ti na chang chumi hnuwa fanu pol som pakhat zirlai hian Sarat Sharma zona changin private school a chuan re theile hosa in thlir na ana sat thu le thlatin fi choi tur nei mi hosa fa te chau an lu thei thu le Sawrkar school a ve thung chuan mi zong zongin angkhat veka zirna tha han don thu asoya zirtir tu te po training chuak thlap private school zirtir tu te aya thiamna le experience nei thazok an ni thu asoi Santos Gospo hian dora nei thu le COVID-19 wang har satna lutuk an to lo thu asoya Sarat Sharma ani le nga tinge ifanu hi private school atanga Sawrkar school a iron son si tina zota Santos hian Sawrkar school a po zirna that vek ba ka engkim a thlon vek ani a thlona don thei reng chu eng wangin nge sum tam tak senga kan le kherang tina zot let हाँ भगवान की दया से इसमें किसी की कोई कमी नहीं है लेकिन जब हमारा काम फ्री में ही हो रहा है गवर्नमेंट की सहायता से तो हम क्यों पैसा बेफिजूल का खर्च करें सिंपल सी बात है हर कोई पेरेंट्स यही चाहेगा जब हमें वही फ्री में एजुकेशन मिल रही है हर चीज़ में तो हम क्यों अपना इतना पैसा वेस्ट करेंगे बताइए ना आप तो अच्छे afanu po hian tun ma alo lu thin na private school aya tuna lu na Sawrkar school a hian lekha an zir that jok thu le nuam po ati jok thu asoya private school zirtir tu te aya Sawrkar school zirtir tu te an hna a anin pek jok thu asoi bok nu le padang po kom nualin COVID-19 hripui leng wanga har satna enge mo han to thu an soya ma se Delhi Sawrkar school te tunma Sawrkar school te ang nilova fa te dana tlak tak tak ani to awanga insawn an ni thu an soihlom Pol ko zirlai no pang dipak eda fa nena Sarat Sharma hian private school a thazok anga ngai ani thrina Sawrkar school a chuan lo thei lova lu ngai du thlan tur dang nei lo te chau an lu thrin anga ngai ani a chu adikem tina zota dipak hian diklo an pahnia kan khai khina ni chuan Sawrkar school a facility a thazoka zirtir tu te po an thazok bok tina changa Sarat Sharma hian nui de varvar chungin ani chuan he school a ilu thi ilunga oimo kanu te hian khoi school a nge min da tak mai le ti a soi selin ivm lo mo tina zota vui lo kalunga oi thlapa he school that tak ani tina chang मतलब सेटिस्फाइड हो आप यहाँ की पढ़ाई से यस मतलब ऐसा नहीं लग रहा है कि मम्मी पापा ने कहाँ पर यहाँ पे डाल दिया है इस स्कूल में नो ऐसा कुछ नहीं है बट अच्छा लग रहा है बेस्ट है he school a hian nikum khan school danga changa admission deal mi sangkhat zariat omin chungzinga zaruk chu admit an ni a kumin hian Sarat Sharma an na tlo ni thleng hian admission deal thar tu zirlai sangthum zanga vel zet om to in an zinga zathum chu admit fel an ni to a adang zong chu waiting list sa da ri an ni hetianga school danga changa admission ron deal thar tu te hi private school atanga Sawrkar school a insawn du Zirlaite han ni tlang pui ni in principal in Sarat Sharma shil Sarat Sharma hian nikum report le kumin report ron tar lang zuin Nikuma Delhi Sawrkar school admission deal thar zong nuai khat le sing ni an ni thu le kumina deal thar zong chu nuai ni sing thum sang ruk an ni thu asoya chungzinga chuan Nikuma no pang singkwa sang ruk admit bel ni in kumina no pang nuai khat singa sang riat zet Sawrkar school admit bel an ni le to thu le adang tam tak po waiting list sa an la om thu asoya
tichuan Delhi Sawrkar Sikulah Zirlai naupang zong Nikum lama nuai som paruk sing ni sang riat ni thin kha kumina chuan nuai som pasari sing ruksang sari an kai ta a chunglo po chu waiting lisa tam takan la ombokani State dang Sawrkar School tele Mizoram Sawrkar School te ngei po lutur naupang anomu malawa wanga rawh san nani chhoh mek la yin kan hmuang hian Delhi a ve thung chuan admission lo diltu an hmurui rui reng mai ani a hei hian an Sawrkar School mason na chu atilang chiang viau ome kan soi thin angin Sawrkar lai pui nena aṭanga an duanga school thar sakna tur ram an hmuzung thelo chungin Delhi Sawrkar hian naupang tam thei ang ber dol zo turin school le classroom thar an din bel zela state puitling ni in thunei na zong an kuta om ni vek phei se chuan tunai po hian ma an la son le zual zok ngei tura ngai ani a Kajriwal-a le a cabinet te ro rel dan le an malak na te hi state dang te tan po a enton sup tlak ni inalang tuna tan chuan heti chin hi ni se ka video te hi min lo like sakin min lo share dar sakula in ngai dan le in thuron te comment lama le video description a WhatsApp number tarlana te hian min ron share tir thin don nia next video in hmu le tumila chumi ma chu mang tha le vek phot ule